Awle, tunah chuanin kan ngaihthlak ho Pathian thu ngaithla ila, ngaihtuah ho ila kan tih chu inrit phur te inchhawk tawn rawh u tih hi a ni. Inrit phur te inchhawk tawn rawh u. Khawvela kan awm chhung hi chuanin ringtute hi kawng engkimah inpuih tawn tur kan ni a. Kristian kan nih chuan midangte tana nung tur hi kan ni tawh zawk a ni. A hnung kan zui ber Lal Isua pawh he khawvela a lo kal khan rawngbawl saka awm tura lo kal a ni lo va, rawngbawl tura lo kal a ni zawk a ni. Chuvangin keini ringtute hi chu midangte tana nung tur leh midang midang tana malsawmna thlentu tur, midangte rit phur chhawktu tur hi kan lo ni reng zawk a ni. Thenkhat chuan ringtute hi chu meiling nen hian an tehkhin thin a, meiling pawh amah chauha a awm chuan a mit thuai thin a, amaherawh chu midangte nena an awm a dangte nena an awm khawm reng chuanin an invur tawn a, meialah a lo chang ta thin a ni. Chutiang chiah chuan keini ringtute pawh hi inchhe malh tawn a, inchhe malh tawn tur kan ni. Kohhran tam tak te pawh hi kan rit phur te hi inchhawk thawn thin ila, Kohhran hlat tawh te pawhin Kohhran hi an thlahlelin nuam an ti viau ang. A nih chuan engtin nge kan rit phur te chu kan inchhawk tawn thei ang? Engtin nge kan rit phur te chu kan inchhawk tawn thei ang? Kawng tam tak a awm a, amaherawhchu tunah chuanin point hnih chauh hi lo thlir hrang ta ila, point hnih chauh kan en ho dawn a ni. Pakhatna chuan inhriatthiamna, inhriatthiam tawnna. Mihring chuan inhriatthiam tawnna hi kan mamawh hle a, min hrethiam lotu bulah chuan kan awm peih mang lo a ni. Vawikhat chu vur ramah hianin intlansiakna an nei a. Vur rama kal thin te chuan thawmhnaw rit tak tak mai an lum anmahni ti lum thei tur an phur thin tih kan hria a. Mi pathum te chuan intlansiak an tan a, a tlan thui fe an kal hnuah chuan a kal hmasa ber chuanin a khawvawt tur loin a tlu ta tawp a, a chau a. A pahnihna lo kal chuanin chhawk duh lovin ka chhawk chuanin ka hnunga miin min kal pel anga ka pakhatna lo palh ang tih hlauhin ama pamham lutah te khanin a kal hmasa ta a, amaherawh chu a hnung a pathumna lo kal chuanin a tlu chu a hmuin a khawngaih ta em em a, tichuanin a inkuah a, an chhawm ta a, zawi zawiin khawvawt hnuaiah chuan an kal ta a ni. Tichuan a hma kal kha a lo tlu ve ta a ni. A lo tlu ve ta a, mi pahnih lai an ni tawh a, in phur ngaihna kha awm tawh si lo va, inchhawm ngaihna kha awm tawh si lo a, an kalsan ta a, pahnih te chuanin hah takin an tum la an tum ram finishing line chu an thleng ta a ni. Keini ringtute pawh hi midangte kai chung zela kal khi thiam a pawimawh hle a, tlu tawh te kai thovin a ruala kal dan khi Kohhran hoten kan zir fo a pawimawh hle a ni. Chutiang ni lova Kohhran ho ruala kan kal lova chak taka a fala kan kal chuan a tawpah tluk rupna kan tawk mai thin a ni. Bible-ah chuan a hnuhnung ber pawh hmasa ber an ni ang, a hmasa ber pawh hnuhnung ber an ni ang a tih kha. Chutiang. A hmasa ber leh a hnuhnung ber kan awm lo a, kan vai a, kan tum ram kan thlen theuh thei nan inhriatthiam tawnna nena a ruala kal kan zir hi a pawimawh hle a ni. A pahnihnaah chuan Nihna anga inpawm thiam Nihna anga inpawm thiam Mi tu pawh ni ila, kan nihna ang anga min pawm thiamtu hi mihring chuan kan ngaina thin. Kan zui Lal Isua pawh hi kan tling lohna anga min pawm thiamtu hi a ni tlat. Chuvangin nang leh kei hianin mi pawm theih loh te hi kan nei dawn em ni? Kohhran chu mi hrang hrang awmkhawm kan nih avangin Chu pawh mai hian inhriatthiam tawnna hi kan mamawh hle a. A bik takin ka han ti teh ang. Kohhran hruaitute leh department hrang hrang hruaitute ngat tan phei chuanin a pawimawh lehzualin ka hria. Thlei bik nei ringtu hi kan ni ang tih a hlauhawm hle a ni. Chuvangin thlei bik nei ringtu ni lova mi zawng zawng hriat thiamna nena kan inpawm thiam hunah chuan kan kohhran hi mi hlate pawn belh an lo chak ang a, chen fak awm zawkah hian kan kan chhuah ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Chuvangin mi hlate hnuk hnai tur chuanin nang leh kei hi kan pawimawh a, mi kan hriat thiam a nihna ang anga kan pawm thiam kha a pawimawh a ni. Awle, khati zawng kha a nia, inzavaiin hun hman nuam leh vek ule. Awle, a lehpekah chuanin kan thupui tur chu engtin nge Pathian hnenah kan innghah theih ang? Engtia Pathian hnena innghah tur nge? Pathian hi engtia rin tur nge? tih kha kan phak ang tawkin Pathian zara dama kan awm chuan thlir ho leh kan tum dawn a ni.